Awle, a hmasa in thlirtu te chibei ka buk leh vek cheu a, tui tumah chuanin hei Aizawl Civil Hospital ah khanin thil duhawm lo tak mai a lo thleng leh reng mai hei hi a thinrim thlak hle mai a, ka hmuh hmasak ber khanin a a zia lo khawp mai a, hetiang ang thil te hi lo la thleng thin a ni maw ka ti nghal a, ka thin a rim hle a ni. Chu chu kan thlir chiang dawn a ni a, eng thil nge damlo te maw damlo te ti damlo zualtu an lo awm em ni tih te kan thlir chiang dawn a ni a, a zia lo cher cher khawp mai a, mi tam takin an complain nasa a ni. Chu chu kan bih chiang anga ah mawi lo taka lo che thin an awm nge ngatinge tunlai hianin damdawi inah hian mipui te natna tur hi eng eng emaw hi hmuh tur a awm fo tak mai le aw tih te pawh rilru a lang lo thei lo a ni. Chuan tuna kan react tur hi a link kha description ah ka rawn dah sak dawn a, in lo subscribe like sak vek dawn nia tih kha ka rawn sawi hmasa lai a ni. Engpawh ni se kan ngaithla nghal ang. Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Nimin ni 14, February 2025 ah Aizawl Civil Hospital ah mipui lam atangin complaint a lut a, hemi chungchanga MSR a post awm inchip zui lawk teh ang. Awle, ngaithla ang. Open letter, hei hi copy paste a ni a, copy paste tu hi Lalthlamuana Hnamte tiin a awm a. Lo chhiar ang. To the Superintendent, Civil Hospital, Aizawl, Mizoram, Subject ah hian tawngkam mawi leh hawihhawm zawk hmang tur a ngenna. Ka pu, ka pi, Civil Hospital, Aizawl, Orthopedic Ortho OPD a hming lam tura in dah Hmeichhia kum 50 atanga 60 inkar bawr vel ngo lampang tarmit bun kha nu kha damlo inentira kalte laka tawngkam mawi hman dan lo zirtir turin kan ngen a che. Damlo na tuar, ruh tliak ban tliak te chung mai bakah natna dang tuar tel tam tak he OPD ah hian dam beiseiin kan inentir thin. Mahse inentir tura doctor kan hmuh hma Kan nghah lai atang hian kan dam lo a ni. Kan rilru a dam lo. Mi pakhat lek rilru a dam lo lo. He OPD pan thintute rilru hi a dam lo a ni. Enge a dam loh chhan tia min zawh chuan kan sawi mek hming lam tura in dah hmeichhia hian tawngkam mawiin tumah min be ngai lo. Kan dam loh chhan chu a tawngkam kal ta che u, tawlh phei ta che, tumah lo thu suh u. Nangni ho hi ka lam tawh cheu a mi? Ngati nge tah hian in thut tho vek rawh u, tho nghal rawh u, i doctor a lo la kal lo, lo va nghak ve mai rawh, heng hung hlawm mai tih tawngkam te hi damlo te a dawr dan thin a ni, kan la hrethiam. Mahse a aw ki sang, vin tel kher hi chu kan paidam thei lo a ni. Tin. Aw e, khami chinah pawh khanin a va han zia lo thin em. Hei hla thu ah te pawh an lo sawi thin a, damdawi in aw damdawi in kan tia damna run te kan ti a ni. Tah khanin damlo te emergency a kal te pawh a ni ang eng eng emaw te pawh a vin taka an lo tih chuanin a dik thei dawn a mi a va han zia lo thin tak em. Mizoramah hian ngatinge hetiang ang thil. A tha lam aia tha lo lampang hi hriat tur a awm fo tak mai le aw tih te hi rilru a lang lo thei lo a ni. Damlo te, a bik takin pitar putar chak loh zawk te pawh a ni. Khatiang ho te pawh an va kal khanin kha tura kan hmuh ang khan an lo ti thin a nih chuanin a zia lo khawp mai, inenfiah deuh chu ngai a ni tih kha chiang a ni. Kan ngaithla zel phawt ang. Damlo inentir thin te hi thingtlang atang te mi rethei zawk te kan ni. Kan hmel a en a, min ngaisang lo a, min hmusit a nih pawn kan hrethiam. Mahse pitar putar, patling nutling, tumah hmaizahna leh zahderna pakhat mah nei lova tawngkam vin leh tawngkam hriat nuam lo taka min ti fo hi chu hriatthiam harsa kan tiin mihring inzah lohna, indiriamna, inhmuhsitna ah kan ngai. Chuvang chuan he nu a hming kan hriat loh hi tawngkam mawi leh hawihhawm, damlo te tana hriat nuam zawk tawngkam lo hmang hram hram tawh turin kan rawn ngen tak meuh meuh che a ni. Hei hi intihmualpho tumna a ni lo a, mipui ten rilru dam taka kan inentir ve theih nana ngenna rawn siam kan ni. Tin, an hna hi a hahthlak viau va, vin leh tawngkam hriat nuam lo tak tak chhak chhuah ngai khawpa hahthlak a nih chuan. Tunaia hahdam deuha thawh tir dan te lo ngaihtuah sak ula a lawmawm viau ang. Tlangval pakhatin, Ka pi, tinge ti khan midang i vin vak vak a, i vin vak vak tur tu nge awm a ti a, a an khum nghe nghe. Ni 13 February 2025 a ni a, ngenna rawn thlentu tihah hian Ortho-a dam lo inentir tura kal thin te. Aw, a zia lo khawp mai hei kan hmuh angin pitar putar te pawh a vin tak tak khan lo ti hrep hrep thin ni awm tak a ni a, a zia lo thin a ni. Mi hi kan indaih zai tawh a ni a, chuvang chuanin fimkhur hi ngai heng te pawh hi maw hnam dang tan chuan nuihzat thlak Mizo hnam Mizo te hi chu aw an va han nawi em an va han thing em te pawh min ti ang a chiang reng a ni. Chuvang chuanin. Aw a mawi zawk, a tha zawk, a hahdam thlak zawk zel kha hman kan tum angai a ni. Tuna an rawn sawi te pawh hi tian dam lo te, a na tak tak va kal maw emergency lutuk te, a tawng pawh tawng tha hlei thei lo te pawh a ni maithei. A kha kha a case hrang hrang te pawh a ni ang. Khatiang chi tah han thu suh u maw a mawi zawk awm reng tah han awm suh u ngawtin an lo thut a ka sawn rawh u an lo tih chuan An dam loh tawh sa nen khan an na leh zual dawn a ni tih kha chiang a ni. Chuvang chuanin hei fiah ngai chu an awm a ni tih chiang reng mai a. A zia lo thei khawp mai a, hei damdawiin thenkhatah pawh hian a ni a, a zawng a zawng zawng chu an ti ngai lo a ni. Doctor te nurse thenkhat te chu zaidam tak tak te dam loh an enkawl te pawna a hnu thlengah an duhsak zui ta te an awm a ni. Khatiang ni lem lo a. A chhe zawng a hriat reng tur thil lo hnut chhiah tuk an ti dawn nge lo vin tuk ang chi kha chu a insiam that deuh chu ngai a ni tih kha a lang reng a ni a zia lo khawp mai hei civil hospital ah a ni leh nghal a ni a heti ang thil duhawm lo leh a na zawng mi tana natna thlen thei ang chi a ah thawm lo neih kha chu a zia lo khawp mai a infiah hram hram ang tih kha ka sawi lawk a ni. In hnuaiah Civil Hospital Aizawl tih a ni. Tichuan he post hi kan hmuh leh kan hriat angin Mizo Special Report Facebook group ah a rawn dah a ni a. He post lo hmutute zingah comment rilru khawih tak tak a awm bawk a, kan ngaihthlak chhunzawm ang. Pakhatnaah chuan, He nu hi engtikah emaw chuan a la mualpho ka ring reng tawh a. Ka pa accident in emergency in casualty atangin min tir chho a, kan lehkha min paihsak tawh a. Mak ka ti lutuk kha chhan ngaihna pawh ka hre lo. Keimahni chauh tuartu kan nih loh ka ring a. Hei a lo nasa em a nih hi. Chhiar zel ang. Hetiang hian engtikah tak post awm ang maw ka ti thin. Ka rinain a awm har zawk. Ka kal ve chang hian kei tak chu min vin ve ngai lo. Mahse, rilru natpui tak tak ka nei fo mai. Damdawiinah taksa lama dam lo te damduin an kal a. Rilru dam lohna thlen belh leh zel hi pawi ka ti thin. He thuziah hian hmasawn nan hmanpui ngei se ka van ti tak em? Pawimawh khawp mai, pawimawh khawp mai. Ti bawk a. Ortho-ah kan inentir a, in mobile phone kha off vek rawh u, dam lo rawn kal khawm in ni lawm ni? A bengchheng bengchheng suh u min ti zek alawm, dam lo leh a kalpui tute an vin thei si, nawmsam lohna ka lai a, rei tak nghah hrawm tihna ka lai a, a vin thei lenglung si, a au chiam zel mai. Hah a intih viau chuan bang rawh se, tumah in hnathawk turin an tur lui lo vang. Biak an hrehawm si. Inthiar leh phone call pawimawh hmanga kalsawn zawk hlan te a awm a, kan hming lam tawh leh tawh loh han zawt bih dek dek ila, an sum kan dil ta emaw tih tur hian a hlan awm thin ngei bawk a. Aw a zia lo khawp mai a tuna a rawn sawi chinah te khanin maw an em zawk hetah a dam lo te khatiang tana tawngkam hahdam thlak ngaihthlak nuam zawk chhak chhuah theih reng lai khatiang chi nih chuanin a zia lo khawp mai a civil hospital tan pawh mualphona maw hmingchhiatna lian tak a ni thei a ni tih kan hriat a pawimawh a ni chuvang chuanin. Midang zawng zawng kha lo zai tamin a lo tha viau mahsela pakhat khan a lo zir loh chuanin an mualpho vek thin si a, chuvang chuan fimkhur a ngai in enfiah a ngai a ni tih kha kan hriat a pawimawh. Mizo te hi kan sawi fo thin in hmangaih tham lek kan awm, in haw tham pawh kan awm lo a ni tih hi hre rawn fo teh ang u. Aw kisan vak miah lo, tawngkam ngeiawm tak tak hman a ching khawp mai. December thla khan kan naute ke ruh khi avangin kan kal ngun bawk a, tute emaw thinrim hi chu a la cho chhuak ngei dawn a nih hi ka ti rilru reng a. He nu hi ka ning tawp. Min vin ve se chuan a chak lo ang ka ti thin. Mi a vin lai hi ka hmu fo. Min vin loah ka awm hlauh a. Midang a biak vel dan hi ka hre fovin a inhnawih sen sia maw? A hmelhriat ho chu a be tha thei rap. Kan pa pawh a hau hrep tawh he pitar hian a vin lutuk a, kan pa kawngna thu rei thei lo pawh kha a rawn vin a, insawn vat ta che a rawn ti a. Kan pa kawngna insawn lawk thei si lo khan ka insawn vat thei lo a ti a, an inhau hrep mai a, a tawpah kha chuan a zak ta deuh a ni ang. I na hle a nih dawn kha i thin a rim em mai a rawn ti a. Amah khan a nui der vel mawle. Zilh deuh chu a ngaiin ka hria he pitar hi. I sawi nu ngei hi a ni ang, kei pawhin ka tawng tawh. A kal hmasa pawl kan ni a, a duhsak zawng leh hmelhriat a ni ang chu a luh tir hmasa zel a. Ka nau thinrimin a va hau tawh, a la thinrim zui. I sawi nu ngei hi a nih hmel hmai bial deuh a ni bawk. Aw, tuna a rawn sawi te kha maw patling dam lo kawngna an va kal a, ah khatiang a lo fin hrep hrep ang chi phei kha chu a a zia lo khawp mai. Thuneitute hianin an bawhzui vat tur a pawh ngai la, hetiang chi hi chu mipui tan maw dam lohna thlentu an lo ni thei zawk a ni tih kha chiang reng mai a ni. Chuvang chuanin ah hausa hausa leh rethei kar A lo hlat viau phei chuan thil tam tak kha buaithlak zawngin a kal viau thei zel. Hei tunah pawh ah thil tawng tawh maw amah hrechiang tu te a rawn tawng chhuak sup sup mai a, a zia lo khawp mai in en fiah ngai. Ah a tha loh na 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 chu a than awm ang tih te pawh kha ring ngam ila maw. Ah chu chu a ni tuman hnathawk tur khanin nichina tiang khanin an ti lui dawn lo a ni tih kha chiang reng mai a, chuvang chuan. Eh, a zia lo tak zet a ni. Dam lo te an pan ber a ni si a, chuvang chuan emergency a kal na tak tak tan phei chuan ah khatiang han hmuh fo mai kha chu maw han hmuh fo mai kha chu an nat zual phah viau ang tih te pawh thil hlauhthawn awm tak a ni tih kha a lang a ni. Ka pa inchung atanga a tlak khan kan kal a, khi nu khi a nelawm lo tawp. A hrim hrimin Civil Hospital a thawk hi an vin thei si, biak an har si. Civil ah chuan Medicine a mi chiah khi a fel, in enfiah an ngai, post siamtu hi ka fak lutuk che. Ka nau kawngna in entir tur ka kalpui tawmin Ortho OPD a hming lam tunu khan hming a lam zat zat a, dam lo in entir ve tur pakhat kha hei hi kan chhungte a nia, Thutna lo kian ru an ti ngei a, thutna kan inchan loh nasat nen. Kei pawh ka tlakna ruhna ka entirin tuna i sawi hian min vin hrep a, ka lung a awi lo khawp mai. A thlawna tlawmngaih vanga thawk an ni lova, damlo te vin hi an tih tur a ni lo hrim hrimin ka hria. Damdawi inah hian kum kua ka thawk tawh a, ka client te hlim hmel hmuh hi kan tum ber pakhat a ni thin a, zawhna an neih te kan hriat chin tha taka hrilh a, kan hriat loh chuan a hriate kawh hmuh hi kan tih dan thin a ni. Hei hi Mizo te hian kan zir a ngai, professional lo thei hlawm lutuk hi hahthlak a ni e. Ka tawng ve tawh e mahni deuh khan Ka nu ke kan entir dawn a, lehkha ka submit zo kha ka hawi kual a, an lo thu khat vek si a, tlar awl pakhat ka hmu kha kan thu ve mai a, microphone ngei mai khan, Nangni kha khatah khan thu suh u, hming lam ho thutna tur a nih kha, in lo kal a, thutna nuam hi in rawn zawng ringawt zel min ti zek a, min en thup si a, nuam lo duh lutuk, hria ila kan thu bik lo tur ka ti a, mi pakhat kha ko leh a, Nang kha khatah khan ding suh, ding turin ka ti reng reng lo che a ti hrep bawk a, a mak ka ti khawp a. Aw, a hriat loh avanga lo thut sual palh te maw a a hmun lo tura lo thut palh te kha awm ve thei a ni. Tah khanin duty an nih chuan eh ka pu khawngaihin helamah hian lo thu zawk teh u a, mawi taka maw hrilh theih reng an ni. Ni lova a vin tak tak maw a eng nge a nem a ti hmasa pawh ni lova vin nghal vak vak ang chi aw ka vin lutuk ang chi phei kha chu midang tan pawh zahthlak dawr a ni tih kha chiang hei tuna rawn sawi ang chi ah phei chuan chuvang chuanin a mawi zawk a nem zawk khan hrilh phawt ni se an tih duh loh chuan duh leh vin deuh hlek pawn ti se la kha chu tuman an thiam lo vang maw an thiam lo lo ang tih kha a chiang reng a ni a ni lova a vin nghal tuk tuk aw ka vin thei ang ber midang tana a na thei ang tur bera rik nghal buai buai chuanin hetiang tuna a rawn sawi ang hian a rawn leak out chho mai dawn a ni chuvang chuan fimkhur a ngai ṭek ṭek khawp mai umm eh tun chinah chuanin kar thar atang chuanin awm tawh lo tura lo ngai ve tawp mai la. A lo awm leh a nih pawn maw? A ngai rengin a awm mai a, chuti khati tiin lo awm a nih chuanin comment ah te pawh khanin a rawn sawi thar leh ula, umm a pawimawh viau a nih kha thil kha maw? Aw le ti khan comment lam kha chu duh tawk ta mai ila, he thil chungchangah comment tute atangin tam takin an lo tawng tawh tih hriat mai a, a zia lo hle mai. Damlo chi hrang hrang ten damna beiseiin damdawiin kan pan thin a, Civil Hospital chauh kan sawi lo. Ka power ka saw ve theihna hmun tih ang hrim a, an power min lo saw khum an awm fo mai a. Tin, chutih lai chuan mipui lam te pawn thuawi tur chin kan nei ve bawk a. Engpawh ni se, hetiang lamah kei pawh hian tawn ka nei ve tawh a, amaherawh chu ka sawi lo mai ang a. He pawh siamtu hi a fakawm hle mai. Tin, huat zui tur pawh a ni lo. Khawi laiah emaw mei a khuk a khuk tawh chuan kang a awm tihna a ni mai. Inphat mar a, insawi thiam viau tur pawh a ni lo a ni. Eng pawh ni se, kan hnathawh te theuh hi Lalpa min pek a ni a, midang tan malsawmna ka nihna tur a ni tiin thawk thei theuh ila a nuam hle ang le. Nihna sang tak, inngaitlawm si te hi an lo fakawm a, chutih laiin eng emaw thawk ve a, a customer emaw dawrtute lakah chapo ar mai an awm bawk thin a, hei erawh a kawng hmang lo deuh a ni. Haw u, kan hna atang hian midangte tan malsawmna nih tum theuh ang u. Tuna kan issue pawh hi thuneituten an lo hmu ngei ang a, hma an lak ngei beisei phawt ila, social media chak tawh takah hian cctv in min hual vek tawh tih hria a, kan nun hi kan fimkhur pui a ngai a ni e. Aw, a dik khawp mai tuna rawn sawi te pawh kha maw tuna mi ah vin tak tak te putar pitar putar te pawh ah nem aia rum maw hriat nuam zawk aia hriat hrehawm zawk ang chi an inti buai buai te pawh kha ah cctv lampangah te pawh hmuh tur te hi lo awm palh ta sela thil pawi tak maw mualpho na nasa zawk kha thleng thei dawn a ni chuvang chuanin insiam that a e ka lo thiam lo a ni e khawi nge ka ti tawh miah lo vang tih theihna dun te hi pawimawh Kristian ka ni ti tan phei chuanin ah pawimawh tak a ni chuvang chuan kar thar lampangah hian enge a an dawn maw ah kha kha chu a kal thin te khanin comment lamah te pawh lo sawi ula ah khatiang kha chu a ni reng lo turah ngai ila engpawh ni se mipui lampang te ah damlo inentir tura kal te pawn maw tih tur leh a zawm tur duty an awm a nih chuan an thu kan zawm tur a ni. Ni lo a an thu kan zawm lo a min hau a nih chuan sawi theih kan nei lo. A ka duhna ka thu ang i thu lo kan lo ti a nih ngat phei chuanin mipui dam lo eng ang pawh ni la kan thiam mi lo a ni. Chutih rualin kan hriat mi lo a thil kan lo tih palh a maw kan lo thut palh a nih pawh a a nem zawk a ka pu khawngaih in helamah hian an lo ti nih chuanin mi pangngai chu kan insawn nghal vat ang tih kha chu rin theih ni lem lo a. Milo vin nghal tuk kha chuanin thinrim lamah kal anga boruak chhe zawk kha a hring chhuak mai thin a ni. Chuvang chuanin a fimkhur a ngai khawp mai, a tha zawng zel, a hahdam thlak zawk zel kha maw hmang chhuak vek zel ila chu chu tum zel mai ila hahdam thlak a ni. Tuna a rawn sawi kan kan pi maw duty pawh khanin a ti reng lo tura ngai ila kar thar lampang atang phei chuanin hahdam thlak takin Nui sang chunga maw dam lo te ah lo buaipui zel te pawh kha ah kan beisei tak zet a ni tih kha kan han sawi hmasa leh bawk a, umm engpawh ni se enge in hmuh dan tih lai kha in rilru a awm ve tih lai te kha comment lamah khanin in lo thai lang ve leh dawn nia.